Shalom, kan pa Jakoban a unaupa Esau-a amah haw em em tu leh thah tumtu kum 20 chuang a in hmuh tawh loh hnuah a hmu leh a. A unaupa Esau-a hnenah chuanin hetiang hianin a sawi a, Pathian hmel hmuh angin i hmel ka hmu a tiin. Esau-a hmel a hmuh khanin kan pa Jakob-a'n Pathian hmel hmuh angin i hmel ka hmu a tiin a sawi a. Thil ni thei a ni angem? Thil awm a ni em? Intlawnna leh infakderna mai a ni thei ngem helai hmunah hian? Esau-a kan hria a, tunge a nih? Eng mizia nge a nih? Esau-a misual lal ber, tualtha hrat, mi bum hmang, mi dawheh lutuk mai a nia. Sual rawngbawl thisen chhuah hreh lo mi. Khatiang kha Jakob-a'n Pathian hmel hmuh angin i hmel ka hmu si a tiin engtin nge a sawi theih? Enge awmzia ni ang helai hian? Kan hriat angin kum 20 chuang a inhmuh tawh loh hnuah pawh Esau-a'n a nau Jakob-a a la hua a. Malsawmna chungchang avangin thah a duh a, tunah pawh hianin amah bei turin mi zali nen an rawn chhuak a ni a. Hetiang misual leh mi nunrawng tualthah hrehna pawh nei lo hi engtin nge Jakoba'n Pathian hmel hmuh angin i hmel ka hmu a tiin a sawi theih? Enge awmzia niang? Enge hemi hi kan tan tangkaina a awm anga kan pa Jakob-a hianin a thil sawi hi enge a tum niang? Talmud-ah chuan hetiang hianin tehkhin thu hmuh a nia. Mi pakhatin a thianpa chawiah a sawm a. Chawlhui an kil laiin thah tumin a phiar a. A thianpa, a inlengpa chuanin inneitu pain a thil tih kha a hria a, a hmu ru a. Tah chuan chaw a nei lai chuanin tih hianin thu a sawi a, I chaw ei tur min hlawih te chu a van tui ve, rawng inbual tui hle mai, lal ina Ka ei thin angin a tui a nih hi tih ni chu. Enge sawi awmzia? Lal ina ka ei thin ang a tuiin ei turin siam in rawngbâwl hi a tui lutuk. A thil tumah chuanin kha pa khanin lal ina chaw ei thin. Mahsengin kha a thusawi khanin eng hna nge thawh, enge tan nge sawi, enge awmzia kan tih chuanin kha in neitupa khanin, thah tumtupa khanin E, he ka thah tum pa hi thah chi a ni dawn hauh lo mai. Lal hmelhriat tha a ni ngei ang a, chu mai ni loin Lal ina chaw ei thin a nih phei chuan a tlang del hle ang a, Lal nen a inhre tha in a inkawm ngaih hle tih a hriat a. Chuvang chuanin ka that a nih chuanin min man ang a, ka thil sual tih avangin ka chungah pawh ma theih loin Lalin hremna Min pe ang a, chuvang chuanin tuna ka thil tih hi ti leh lo mai ang tihna rilru a pu dawn ta ni chu. Eng awmzia ka ti chuanin lehkha pa khanin Lal ina chaw ei thin angin a insawi a. Lal ina chaw ei tui em em a ei thin ang khan nangni pawh hian ei tur min sawi mai tih hmang khanin a chunga chhiatna tih tum tu pa kha rilru tha lo pu pa kha a rilru a sawi danglam chak a ni chu. Tunah pawh hianin kan pa Jakob-a hianin a unaupa Esau-a hnenah khanin, I hmel chu Pathian hmel hmuh angin ka hmu a tih kha enge awmzia? Tih chuanin Esau-a kha chu a hmel kha a hmuhnawm hran lo ang a, Pathian hmel pawh pu lo ang. Jakob-a'n helai hian enge a sawi tum? Pathian i ang, Pathian hmel i pu a ti lo a. Mahse Jakob-a'n A unaupa thinlunga hna a thawh duhna chu eng nge? Pathian hmel hmu angin i hmel ka hmu. Pathian hmel hmu thin ka ni a inti na ni chu. Pathian hi ka hnaih a awm thin a. Englai mai pawhin Pathian ka lamah atang a. Pathian hmel hmu thin ka ni. Khami hmang khanin Esau-a khanin, E, ka nau Jakob-a chu mina mai ni hauh lo mai. Pathian lam tang, Pathianin englai pawha veng a awmpui thin a ni. Chuvang chuan tunah hianin Ka do a, ka bei a, ka that a nih chuanin. Pathianin hrem loin min chhuah hauh lo ang tihna rilru lo put phah dawn ta ni chu. A rah chhuah pawh kan hmu a, kan hriat angin mi zali nen amah bei turin, amah do turin a rawn chhuah lai khanin do loin a unaupa Jakob-a chu that loin tiang khan tha takin an in then thu kan hmu a. Khami kha helai chang awmzia, helai Jakob-a'n a u a unaupa Esau-a hmel a hmuh a sawi khami awmzia kha a ni a tin chu. Pathian hi ka lam atang a, Pathian bulah ka awm thin a, Pathian nena ka inzawmna hi a tha. Tia khatianga sawi hmang khanin Esau-a khanin a theih lohin a thil ti tum kha a inlam leh leh dawn a, insu leh dawn tih kha helai chang a enge kan sawi leh helai atanga kan zir a ni a. Chu chu helaia enge i Pathian hmel hmuh anga hmel ka hmuh a tih kha Esau-a hmel sawi na ni loin Jakob-a leh Pathian inkar boruak, Pathian nena inzawmna leh Pathian nena a inhnaihna a thukzia leh a nghehzia sawina a ni tih kha hmel atanga kan Talmud-in a hrilhfiah chu nia. Kan zavaiin nih hman nuam theuh u le.